Chibai vek ule manners le hetiang CHETDAN MAWI vel hi tiro ti hin lo om le thina kan ti chuak vele zeu zeu don ani atang kai ve em boka pol sang viau te mo in chei fai vung te ni mai ela kan polite lawa nung changmoi kan share lo hi chuanin abam le vek thina ni chuwangin tun tuma chuan midang ta na hnawksak kan ni lo nana kan ti turte som kan soi don ani pakhat na chuanin vantlanga kanin man trom chi enternan taxi te bus ten ang chi te zun in ration lak na te bank te poniang hetianga hianin chu hellu tukni hi zana chang shia ta thani keini ai thleng masale ngak masan om chuan vati khal thot thot lawila chu chu nung changmoi chi khadani vele a kau ham lu tuk hi aza thla kani ramchang ka nga phei chuan taxi te bus te an nga hian anin tlar thap thin ani engamatia emergency lu tuk ani takle deal moi ve ila kanva dil na na chuan akian tu po hian an shelo chuan henga hian ador ngak tulam emo a ming ziak tulam angchi te po hianin kan hmel share le tlon zong te an ni wang maya ama sa jok te ti sak masalawa a hnung jok lo pa khwam lo ti sak ma sak khwam angchi te kha amoi lawani kan hnoi zo ka mi te kan tri dana hian kan mi zia hi alang chuak thin ani panhina chuan keimani atanga thil chuak reng reng hi thla da lawa tha mi changkang zia nia chu chu chil pik mai mai angchi te abikin motor atangten bol hlo pai cho angchi te tunma deuh phei ka chuan two wheeler khal tu te hianin soitur hi an nei vele zeu thin ani bus le motor lian jok atang te hianin aron pik chuak sen zoi zoi thina kuwa e na hnu te tuibur phei chu atenom lu tukani driver kan ni po in film khura tha rengun lama hian anti dan pakhat ka hmu chu an driver te hian kuwa hin ei na sa thina ni ti chuan khatia po na chil pik pot pot lo khan bur te hi anin chopa mani chawa man na tan chuan aten om chuang lova tikhan a kha hun an pai mai thina ni midang tan har sat na le mani khopui ti bol hlo tu kha an ni lo theu ta ni kan bol hlo pai dana te ke mani atanga thil chuak te nom kan pai dana te hian kan sul hnuwa te kan ni na kha alang thina ni fai hi changkan na ni chu tiang deuh bok chuan pathum na a khoi emo lui te tlang le puk te varia te hi kanin ti hmu to tun la ya henga kan kalna hian kan sul hnu hi ti fai le zel hi kan zir tharangai em ani thalai ten achan chu thil e na kor te zufu na kor angchi te hi alo om le noi noi thina hi ram dang mi nan lo tlo phei chuan kan ram mel kan ti bal thina ni plastic bag emo polythene te khateng kha keng mai taila ti chuan kan sul hnu kha khoi emo pol te na anon ti fai chop ngai lowin mani thau khan kan ti fai theya hetia kan wa khothon ni khwa hian thil ti thei pakhat thadeu chu in lama thei kan eite thil mu kan nei angchi hi pai chuakin the dar thinila tikana mai na lo tawanga thing kan phun tina kha lo ne mai don ani chu chu kan ram tan thau khan a thadona tuihna te lo siamanga leimin te tlem dona chu chu kan ron soi ve mai mai ni chu palina chuan vantlang thil introm angchi hi za atha insak pa alo nek tral emo motor hun tlat te insak na bung ro da tlat angchi te footpath at scooty da tlat angchi te kan ram kong te phei chu azim ro pui box sia chuwangin midang tan hnawksak kha kan tling thei hle ani mai chana chuan tuman min shil ngam lo po ni theya traffic jam te siam theya tin kan kom thlang te kan then om te tan hian kan insak dan hi emo kan lungrem dan hi kan tui chelwan kor hi a hlo om theyangem ti te hi ngai to ve thin taila chu chu christian ti oma moi reng po ni a pathian thu post wak waka soi wak wak ai chuan kan nun dana khan pathian kha kan choi moi thei kan christian kha kan tilang thei zo kani bible thu soi dur dura midang ta na har sat na siam le te kha a in moi lo shim shim bokani pangana chuan ranvul chungchang a hianin kan film khur to viawa abikin khopuya phei chuan
mase soi hi ngai le thina ni abikin ui hi kan vulna sat pol ani a kan hmangai hlom thei khop maya mase kan duat le kan ngai nat ang khan mi zongjong hian an en ve lem lo ti kha hritel taila an zun le ekte thenom te ta na hnok sak an ni lo nan mun hma tha kan nei lo phei chuanin a fu vak lo ani an bau mai mai te po hi dik tak chuan then khat ta na ping chenga anin om ve theya in leng nei anga te po a lo om lo ti ringot kha ani lowa in ta na lo om lo kha midang tan ani ve lem lo randanga chuan vokle ar te po hi ni a an rim tle an thli te midang ta na hnok sak a luan tir lo ang chi te then khoweng ta na tukver po hon ngam lo khopa rim chhia te khopui ti trople rim chetu kum thlang te tan hnok sak kha kan ni em ti te kha in chik ve fo kha tulani ti chuan a vul ve lo te pon kan huat wang maya mi ran du lai soisak ang chi te anun rong zonga in shaw sak khum ang chi te an fa ang taka an lo en kol phei chuan mani chana zel khan in da taila mi ta na hnok sak lo kha kan ni thau thei don ani ti chuan ui hi soile ta thini la an ek te an zun te in then na tur hi polythene te paper te hi pai chuak thin ula a thavia wani he video clip toy te hi lo en lok taila he video a nei tu hianin a ui hi kholaya wal out takena e ti a hmuwa thian fai lo in akal san mak thei ani he tiang hi ni lo sham kan tum thau don nia parukna chuanin khoilo kalna hianin tui in tur pai hi tha in ma khwa thin hi tha khop maya leimai tura om lo na hmun anga te mi an che thiang hlim to a khoi mo ka lo in ve ti mai mai ang chi kha a chi to lo ani in mer hriat ang chi a po a hygiene lo nanna eng emo atam to a mani in tur chu in tawdel ve kha thani in dil na na chuan phal lo kha anuam lo ve a an in to lo pha thak thei ve ni chu ten chedeu tan phei chuan mi tan har sat na kha kan thlen sak thei tunla ya chuan khopui lambi ka mi ina tui indila lo intir mai mai hi an ngai angam vak to lo ani mi sual le ruk ru mi suam mai ching ang chi te kha an tam to a me shet lem lo ina lu tir hi an du to vak lo ti kha shia ila pai mai zel kha fu ni tui thiang lim lo in pal po kha a hlo oma mani ina tangin thiang lim tak kha pai chhuakila a fu ber to ni chu pasarina lir thei khal chungchanga hian rui chungte emo chaklu tuka khalte hian inun na che kha der thonga ida lawa midang tan I hnokin poi thui takha I thlen thei inun na kha I ui lawani mai theya mase mi chung ko pa berte mi chung ko nu ber an nei chun te nun na kha ilak sak tel pal thei ni an chung ko e bel ber te po kha an lo ni theya driver ni phei chuan imi phur te kha mi chung ko hmangai lai em te vek khan ni a rui lo sham ta la ti chuan midang ten kan ti sual zar kha an tor ve lo pha don ani parian na chuan nau pang hi kan fa te khoi I lo kalna emo pon lama shoi te an lo ngai changa om thina ani lo pon mi ina te he te nga han chen kha chu an nin hleya an hnok sak em thina ni an zir tir ngai lo emoni ti thei tur ani a mi thil khoi zot zot te tlan kwal reng ang chi te mi chim lim le dam lo omna phei chuanin shoi lo hi a fu mel zo ka ni kan khap ne don lo ani chuan no pang chu har wang tur an ni shim shima an te lai chuanin in khung ve deuh mai ta ula nu le pa te pokha midang tan hnok sak an ni don ai chuan mania leng thei rol te po mi ina om dan moi te shil ve thina tha a mi thil eilaya len lo tur ti te mi phone mi ipad khoi mai lo tur ti ang chi te kha thata ka kan shil kha tul ve ni khang nung chang moi kha kan zir tir lo chuan ifa te khan mi zinga antimol phau thei che ni pakwana Mizo te hi kan la hnu fual na pakhat chu kan Mizo pui te thil ti hi kan support thadu lo hi ni a tunla ya app manga film en theina te show en theina te an ron siama sumlama an hmu let kha a that ve deuh theinan a free en phet tum emo
kan leisa sum claim zo ka lo share chon ang chi te account in trom ang chi te group an share te po hi ka hmunual thina ni kan la changkan lo zia tilang tu ni a chungkwa te thian hote a en ho dial dial ka chu ala zia a mase chu tiang ni lawa the dar sak wak ang chi te midang ta na har sat na le nual na kha kan thlen thei ba ka a christian zia lo bokani diklo taka ruk na ang kha ni ve thawa officer e ru te kan hua a diklo taka ti tu te mase he tiang thil te thawa pok kan rin ombik lo chuan kan in ang reng ti na kha ni a free kan lom lutuk wang reng hi nia sorkha remo tu te emoten min bum dual reng tlem te chunga po kan rin om thei lo ani chuanin tam tak chunga po khan kan rin om thei bi ka ngem ti kha in zot taila an thasen te an hmu le thei ve nan lo ti lik aw sak phet lovin support veang u ti chuan an tan mal somna te kan ni thei don ani a to ber somna a he hi mi malbi ka mi inkar taka wakal hi amoi lo khop maya public le mi jing ang chia te po na tho na mun office anga te po nyang mi pani emo in thu an lo soi dun ta a za pa lo lu to ka wakal tlang pop ang chi kha mol min ti zui wong don ani hel tamayela mi hlia taka vadin ang chi te po tv ma ani mo theater te concert ti vela te po ani vek thawa nunglama mi te ngai sak lek lawa hliak khu ang chi te mi jinga kan kho sak dan khan ke mani le kan chor chhona ha kan ti mol phau thei ani chuwangin mi jinga nung changmo hi kan shet deuh kha a thani he ti jong hin ni le photta se mi jinga kan ti thin moi lo deuh te in la shiani chuan comment lama lo soi ve ta ula lepeka kanin hmule tho donia